Chibei vek ule. Tun tum video ah zawhna leh chhana ka rawn ti leh dawn a. Zawhna zawttu chu Andrew Lalhruaitluanga a ni a. A zawhna chu India hian Rafale hi a hlui nge a lei a thar tih a ni a. Awle, he zawhna chhan pah ni tho se, a inzul zui tho. Kei pawn hmandi deuh khan ka lo hmu tawh a. Internet lama eng eng emaw ka chhiarna ah thil pakhat ka chhiar fu hlauh mai a. Chu chu Pakistan media lama Rafale jet fighter thlalak pakhat chu rawn pho langin India hian jet fighter emergency deuha a mamawh thut avangin France lam hian second hand Rafale jet fighter chu hmanhmawh deuhin India hnenah a hlan a. India leh France in Rafale thlawhna a lei tur contract an lo sign tawh chu France hian a thar siam sak hman loin a hlui a pe an ti a ni. Awle, hemi chungchang hi ka rawn sawi fiah dawn a. India leh Pakistan hi chu khua nu in hmelma kum hlun tura a duan dun emaw tih mai tur kan ni a. Ramri a kan buaina chu thuhranah dah ila, a eng lam zawk zawk atang pawh hian media hrang hrangah indeu sawhna hi a thleng reng a ni. Pakistan hian an media lamah chuan he thlalak hi an rawn pho lang a, he Rafale thlawhna hi RB-003 unit a ni a. Thlalakah hian jet fighter mai a tail rawng hi a khawk deuh nual a, he thlalak hi an share kual vak vak a, Second hand thlawhna te an ti a ni. Rafale thlawhna rawng kah thar te dah tel bawkin a thar leh a hlui lan dan te chu an khaikhin vel bawk. Heng thlawhna zawng zawng hi a dik reng em tih i lo en ang. India ram lam atang pawn reaction hi a tha hle a. Vai leh vai inhnialna topic ni mah se, ka rawn sawi fiah ve chak tlat a ni. Pakistan hoin Rafale thlalak an rawn pho chhuah hi Photoshop lamah an edit lova, Thlalak tak tak a ni. RB-003 hi RB series-a Rafale jet fighter pakhat thlalak ngei chu a ni tih ka sawi ngam. Mahse, Rafale thlawhna hian hetiang em em a hmel hlui hi tinge a put tih zawhna a awm thei awm e. A hmasain India hian Rafale engzah nge a order a, eng ang chi variant nge a order tih hi hriat tum hmasa phawt ang. Rafale-ah hian variant hrang hrang a awm a, C, B leh M te an ni. A detail in sawi vak lo mai ila. Kan hriat theuh angin India hian Rafale jet fighter hi 36 a order a. Heng 36 zingah hian pariat te hi trainer aircraft an ni a, a dang 28 te hi seat pakhat chauh nei, single seat variant an ni. Rafale thlawhna pariat trainer aircraft ho hi RB series ho an ni a. RB series ho ah hian 001 leh 008 inkar number ho an dah a, RB series ho hi trainer aircraft kan tih tawh kha. Heng Rafale jet fighter te hian seat pahnih neiin mi pahnih an chuang thei a. Trainer aircraft a nih ringawt avang hian training atan chauh hman tur a ni bik lo va, single seat Rafale thlawhna tih theih ang chu a ti ve thei vek a ni. Seat pahnih nei ho hian single seat aiin thil an ti hnem thei zawk zam a. Rafale trainer aircraft hi indona tan pawh a hman theih reng a ni. Rafale thlawhna dang 28, single seat ho hi a code ah BS dah a ni a, BS 001 atanga BS 028 thleng a awm. A code alphabet pahnih an dah hian awmzia a nei a. RB tih hi tuna Indian Air Force-a Air Chief Marshal ni mek Rakesh Bhadauria hming lam tawi a ni a. BS series ho a BS an dah chhan hi Air Chief Marshal kum 2019 a chhuak ta Birender Singh Dhanoa hming lam tawi a ni. Hetianga Air Force lama hotu lu ber te hming lam tawi dah hi a common em em a, an tih ve thin dan a ni. India hian Rafale thlawhna hlui hi a dawng tak tak em? Awle, a nihna takah chuan kum 2018 atang khan France hian seat pahnih nei ho trainer aircraft pakhat hi India tan a siam zo a, October ni 30 kum 2018 khan he thlawhna hi thlawh chhuah tir a ni. He thlawhna hi RB-008 a ni a, RB-008 thlawhna hi Rafale thlawhna zingah India lama lo thleng hnuhnung ber tur a ni bawk. Rafale RB series thlawhna pariat te hi France hian an siam hmasak niin a hma daih tawh atang khan France pilot ten Indian Air Force pilot ho training pek nan France ramah an lo hmang tawh a. Pakistan media ho in thlalak an lo dah ber RB 003 pawh hi an siam zawhna hi kum khat a tling tep tawh a. Kum khat dawn France ramah Indian pilot te hian train nan vawi tam fe an lo thlawh chhuah pui tawh a ni. Jet fighter te boruaka chak taka an thlawh lai hian thlawhna pang leh thli te hi a inhrut nasa ve thei hle a. An training na a hman a ni bawk nen tlema a rawng lo hmelhem deuh hlek hi chu a awm ve thin. Enkawl ve an ngai a. Hetiang hi jet fighter ah chuan a common ve hle bawk nia sawi a ni. Thil reng reng, hun eng emaw chen kan hman chuan a hlui leh hmelhem lai hi a awm ve chawk thin. RB series Rafale ho hi French ramah an dah vek phawt a. Tun hnaiah heng thlawhna pariat zinga thlawhna pahnih, RB 003 leh RB series dang pakhat te hian India ram lam chu an lo thleng tawh a. A hnu deuha Rafale thlawhna pali lo thleng leh ah khan Trainer aircraft RB series pakhat hi a lo thleng leh a, he thlawhna ah pawh hian a rawng eng emaw chu a hmelhem laia awm a rinawm bawk. Mahse single seat BS series ho angah hi chuan hmelhemna a awm loin a sil pek hawn ang thlap deuh thaw a thar a ni dawn a, a chhan chu an la thlawh chhuah pui tlem hle vang a ni. An siam zawh chiah a India ram rawn thawn nghal an ni lova, France ramah hian an thlawk ve nual tho a ni. Rafale trainer aircraft ho pawh hi France ah hian a thar hlak India hian a pe a, mahse training atan vawi tam France ramah hian hun rei ve tak an lo thlawh tawh avangin a hmel hi a hlui deuh tihna mai chauh a ni. India lam atangin pilot chauh lo, maintenance titu pawl leh technician hrang hrang te France ah an lo training tawh a, Thlawhna rawng hmelhem deuh hi chu engmah a pawina a awm lova, vai ho hian an lo siam tha leh der tawh pawh a ni thei. Pakistan ram economy chhe ve tak, F-16 tih loah hmachhuan tur vak nei lo hian China jet fighter siam, China pawn a hman duh loh hmangin Rafale jet fighter ang leina tur nei ve ta lo chuan sawisel mai loh hi chu tih tur vak awm hek lo. Rafale thlawhna te car nen te an khaikhin vel a, Car nena thlalak dah dunin car te chu showroom atanga kan lei chuan a thar ang hlak, a rawng pawh hmelhemna nei lo tih ten an sawi. Khaikhin chi hi a ni lo hrim hrim. Car te chu kan khalh thiam sa a, kan khalh thei mai a. Jet fighter man to lutuk leh chul nel ngai lutuk ang chi nen hian chuan tehkhin chi hi a ni lo hrim hrim. Rafale ah hian version hrang hrang a awm kan tih tawh kha. B, C leh M version a awm a. Heng ho zingah hian tuna India lei tur ho hi F3R modified version a ni a, eng eng emaw an upgrade a, F3R version ngeia training hi a fuh ber bawk. A sei lutuk dawnin ka hria. Rafale jet fighter te hi tunlai hian a lar vet vet em a, a chanchin dang hi chu video dangah in lo hmuh nual tawh ka rin tho avangin ka rawn tarlang ta lo mai. Pakistan vai khabe hmulsei hovin an sawiselna hi a chhanna siam tur hian hun a duh ve hle a. A ngaihthlak nawm tein lo tih ve nih chuan khawngaihin like leh subscribe kha min lo hmehsak ve hram ula, video dang siam te min ti phur ve a ni. Chuan in comment na pawh ka lo chhiar vek zel a nia. Mang tha vek ule.